สวยลวะเต้นเหลี่ยมนูชวนปัสสัลชาทันรู้มาแวกชวนใครเล่อินติปัจจังอุละกันปัสสัลชาโซนนัตูร์หันบวยปุยรู้เล่กันปัสสัลชาเฮียนรู้ปุยตะกินอาคัวลูดรอเซตีจอมินรู้เรลซุยาสุดที่ปัสสัลชาช่างลูระโซนนัตูร์หลังอันบวยปุยโดนไลเวลชวนอันทั้งกีร์สร้างขามละมาสิไลพวกช่วยรีอันเสตมายาปัสสัลชาทันรู้มาชวนที่ละโดนกิมโลเซียอินเชียอินอันเอาแต่เนน่าชวนปัสสัลชาทอมวุงเตลำแรงกะโลเรจังโตโลทั้งที่เฮียนปัสสัลชาช่างลูระฮิโลบวยปุยอุละดาวโรตัดแต่คุกันจุปุยโลชวนอาเฟลโลฟังอาทิชวนชัวทั้งชวนปัสสัลชาช่างลูระเลทันรู้มาอินคอมเงยเซียเลอินจุยน่าสัตเซียจูอาเซียทันรู้มาเนน่าชวนนิโลเวนังจูเฮตาโลอมละกันจุจิงเฟลเทยมังกันปัสสัลชาชวนตลอดฮินังเลเซลินอีกัลสันจงอินปะรางนุปุยนุจะรางอิเมลปอกันมุงมนางโลตีอินปัสสัลชาช่างลูระสิไลลาอินอดิงชัวงาละปัสสัลชาทันรู้มาชวนกัลลุยะอามาเงอินมัวลุงโฮจุธาจิมิเพียร์อดูนาอากัลเวจูนาวเตฮวินอันโลเรมตีตัดสีโลวางินอาตุมลุยดูตบิกลฟาติชวนชัวทั้งอะไรตั้งวัลจารวลเจ็ดสุกีร์สังขามาอินโดน่าไม่ปุยไอตูร์ชวนอันเลียมตาชัวทั้งแต่จุฟิมคุรตักินกีร์สังขามลำปันชวนอันสุขเจล่ากีร์สังขามเทนมาเกลัวงเป็นน่าลายชวนตั้งวัลสมเวลเฮียนโลมาชัวทั้งแต่เรากลันหูชวนทอมวุงชวนอินรอนสุกดูนี่ขโมเลกันตันตัวกีร์สังขามลำมาจังโซนมินรอนกับเลยกันอินรัลไซเลโมเลอาโลตียาชัวทั้งชวนกีร์สังขามโซอันโจกายตัวนี่เอ็งจัดเวลเงินละนี่อาโลตียาทอมวุงชวนสมเวลบากันนี่ปนกระเทโลกระเชียดชวนโลชวนกีร์สังขามจุงละมาโซนจันอันคอยน์กระเชียอาโลตีเลมายาชัวทั้งชวนสุดที่งั้นนี่ชวนทอมดิมตะกินปังอาเวลินกีร์สังขามกงจิมเตโซกันโซอ่ะกันชิมละมาจังโซนกันโลนรังอาทิชวนทอมวุงทุ่งชวนงอยเตจุงละมาเมลมาเตอันอมเร่งลายโจกายตุมสุชีโลฟังอินทอมันเชียดไว้จงอินลุงอันรอนลุมงาลเงยโดนะนุนนาตานะเราอมลุตุกังตีน่าเราเหนียวทุ่งชัวทั้งชวนปัสสัลชาช่างลูรันตุนจุมจุรอนทกนุนเทยโตเราตูรักกุดกันท่ากังไงนี่อาทิข้าเชราราวินทอมดิมตะกินอารมณ์กันกัลดอนนังนินเรากับทุ่งอุลาอันติเลรามาทอมวุงปนอารมณ์เหนียวดูโตเลมลฟะชัวทั้งบกชวนคงมีดังจงเฮียนอมตีน่าจอดเลรามาทอมวุงบกชวนมัวลุงลำรอนตานเสียค่ะเกลวงอุลามาอันตานะตั้งวัลสมสรีเนียนปัสสัลชาดาวโรตาฮอวินอันจุยนี่ค่ะอาโลตีชวนชัวทั้งชวนเฮลัมฮิจุจินเฟลาฮาร์ไซน่าลังเลมโลบกะอุจามวกตั้งวัลสมสรีเวลเนนเกลัวงอจูโลวปันเวไม่อุลาเฮลัมกันจินเฟลเวลกันรอนซอมเวยังเซอูตีอินเรมาฮันรวดจุงอายานาวปังโจกมานีเซจามวกชวนชัวทั้งเราเรลจูโลเนียลลฟินตั้งวัลสมสรีเนนเกลัวงอจูอันปันหาลาจามวกเตอันเลียมนูชวนชัวทั้งชวนเกนี่ปอกันกัลเวงาลังเฮ้ตั้งวัลสมทุ่มเวลอิลาอมปุยกันเมลมาเตคีอันรอนตานเสียนี่ชวนช่างกิรงัวกันอินลูตีร์โดนะอินรอนจุยเวงาลโดนเนี่ยตูมาขินุงดามชัวเลวตูร์ติเลดับปินตั้งวัลปังอาสิไลหุมชาเนนชวนกิรสังขามโจกายตุมชวนอันกัลเวตาชัวทั้งเต็นกิรสังขามอันโจจันตามอติอาชวนทอมวุงเตโฮชวนอันสิไลชวนเม็ดพวกและช่วยอันจุงมัวลุงตั้งวัลเตปนกาบเล็ดเวงาลินอันหน่วยชัวทั้งเตทอมจูอันเชลฟันีชัวทั้งเต็นกิรสังขามอันโจกายนูชวนอันทหัวยจุดาชัวทั้งชวนเฮ้ยไอเงินละมินคำจุงลำอันหลอนนับปอเอามาลอมเฮตาเฮียนลอนินกันกับโดนเนี่ยเฮลายจังฮิชวนกันกับฟูเทลฟังตีอินคำจุงละมาชวนอลอนตักงาละอันนุ่งมีดังโฮปนอันจุยเวงาละปัสสัลชาทันรู้มาเต้นจันมุนอันโลเสียมนาลายจุเทงชวินมัวลุงโฮอมนาลำอันหอยเพยชวน
มัวลุงตลังวาลโหจุทอมวุงเตลำหอยอันสิไลตินฟารินอันโลชัวสอมเวลเล็กันนี่ตีปออันมุเทียนี่จุตาชัวทั้งชวนลุงปุยบุลามีสกกาปังะมินรอนซอมเววัดดอนเนียอาหันติซาซาติชวนสิไลเจงจุกาวินลุงปุยบุลาทำวันเมลเจตัดชูมัวลุงตลังวาลจุอากาบตะทอร์มายะจูป้าช่วยโอระอาจัดทะจุยชวนี่มายะอาเทียนเตสิไลจูอพวกจุยเวลช่วยอะอันอินหลัดเล็มโลบกแนนมัวลุงลำจูอันล้อมนกมายะจุดที่รัวลินเชนขัดจูอันนั้นรอนกาบเล็ดเวียชัวทั้งอัตตานป่วยรออคอยเวลมโลมัวลุงลำปออันจีไอจวลอะไรนูชวนอันบุลทิ้งตุ่มเล่ลุงตุ่มเลียนชาเดอุตจูอินเพนนานะมังอินชัวทั้งอัตจูอันรอนกาบเล็ดทราเวลอะชัวทั้งอัตปนโลช่างเล็ดเวงาลินอินในวิเวติโลชวนอินปอมซิเลโรอตูลำเวมาชวนอันละตุ่มโลจุดที่อะไรเงี้ยอันอินการนูชวนขวาร์ตูร์ปออารอนอินทรัมจนะชัวทั้งอัจชวนมัวลุงตังวาลเตวอินเปไม่รู้อันนี้เราชวนกันทัดเวกังเซวตีอินะหันอาวะมัวลุงลำรวยตูชิงวุงอัจชวนอินมัลเบียมินมัดชนงามินอมโลเฟมนี่อินอมชวนมินมัดชนเซละเนนักกัจจันชวนกันจะเลนังะเนนักกัจจังโลอันนี้ชวนอินสัลกันนิคุมคู่อังอาโลตียะคู่บลาละชวนนี่โลเฟกันกาพลุมเวกังเซวตียะอาโลชานชวนชัวทั้งอัจชวนสุดินนี่โลเฟภาษาทางเงินน่าจะจอมตียาคูบละละจุลนี่ลินมัวลุงลำเนน่าชวนอินดวงชวนนี่รอเสอันตีจอมามัวลุงภาษาทาชิงวุงชวนเฮลัยจงอัมมุนาเรมโลเอ็มมายะสุกุละกันรอนจุยังเซวอาทิชวนชัวทั้งอัจชวนกันนุงละมาจังอินมินกาบลวังตีเองตินเงกันรินังเซวอาทิทุงะมัวลุงภาษาทาชิงวุงชวนกัติยามาเจตูมันกันกาบลวังเซวอาโลติชวนชัวทั้งอัจชวนอนาวเตปัทุมจุฉุกทักมาสักตีรินมินโลเวงโดนเนียตีอินัสาอนาวเตปัทุมันเข็นทักนูชวนชัวทั้งอัตปันนีปอจูอันฉุกเวลอามัวลุงโฮปนเองตินันติเลมโลกิรสังขามชิมลำมุนโซลเรมไลอันเข็นทักนูชวนชัวทั้งอัจชวนอุทอมวุงเตนนาที่ลมเสียหิจุเทนโตตีอินตลังวาลปักขัดชัวตีระมัวลุงโฮปอชิงวุงโฮชวนรอนฉุกคาเวอินมัวลุงตลังวาลปักกัวเล่เคียงตลังวาลปังอาเตจูอันอินเอปรานไหมเรวักโลนัวชวนทอมวุงเล่ตลังวาลสมทุมเวลจูอันรอนแข็งโชเวอามัวลุงลำจูอันรอนหัวตัวไหมจุตาปัสสาวะทอมวุงชวนมัวลุงลำชวนอินมัลเบียนดูอินเตียมีตูเบร์เงาดิ้งชวกดอนแกมาเห็นกันมัดชนังเงตีนารอลเซมเนนชวนอดิ้งชวกงาละชัวทั้งชวนอุวุงอินเอาแต่กันอมลายะนังอิเจตันขัวกันห้อยงำนางโมเลตีทอมวุงเนกซอนอาตุมจูทอมวุงชวนทั้งตุนจุมจุมินชาเทียมเตให้จุกจันปัวละนี่อาโลตีตัดเสียวางอินชัวทั้งจูอากาลเกียงเลตาโจกะจุตาทอมวุงชวนมันโมเวลโมเลเงี้ยนี่อะกัดล้อมตีอินไม่เชื่ออันเสียงไม่อะจงกามายะอินวาวปุ่งข้าอิดูตอกเลสิจอกตีอินชิงวุงอาราลเซมไอเตอละชัวกไลเมจูอาจงเอลคุมาชิงวุงชวนเนนักจังอันนี้ชวนเกเลกันเอาแต่เนนเฮียนกันจะเลนังกัจจักโจโลวันเอรอชวนอินดูดานดานินมินติเทียงจูอินปอมเอมอาทิชวนทอมวุงจูโลนุยฮักินดูดานละสวยงามตูร์ปอินเนียมนี่กันดูจุนกันกาพลุมเพียร์เทเจวสินมาเสปัสสัลทรายนี่อะอิดวงชวนนี่รอเสเนนัยจังอันนี้ชวนตูมานันคอยจุยโลเจวงสัมใจขัดบกปนันดังโลฟังเจวอาโลตีอะชิงวุงชวนทอมวุงจูปันนายงาลินอันนี้ชวนข้าโลอินริงรอเลยตีอินอาเจมจูทอมวุงงงโซนอาชวนอาไวเพย์ฟัวอะทอมวุงจูโลทิ้งที่นี่มันอินชิงวุงปุ่มสาเทอร์ด้วยตุมาอาเจมาไวจูอาโลติงบิกโลจันหุนันเสียมเรมเลนุชวนทอมวุงชวนข้าโลอินริงรอเกมาเวทุงโอตีอินชิงวุงจูนายเชตินอาเจมชวนนักลวินชิงวุงอมซอนเวลาชวนอาไวเพย์ชิงวุงปนอาโลคักเปรนเนโซเคร์ไม่ทอมวุงบกชวนง่ายเตบกินอติเลชีนาชิงวุงสามันโลตูรินอันนุ่งตอลเลวัดชินบกเนน
chu tia voi thum voi li vel ati hnu chuan thom vunga chuan ching vunga om zona abok chuan a chem chu na zetin a vaita a alo be sei lo dan ani awang chuan ching vunga chuan lo khak perle mai atum na akuta thip zok ruala a chem chu thavin akuta en nak chuan akut tang pani lo per bo dai chu a mngala thisen ala ron chuak zoi zui ching vunga chu ner sokin rum ngat pa chuan a chem chu akut na lo lam chuan a charle ngata thom vunga pan hnai pa chuan khonge a topin thleng lo teng o ti in a chem chu avai ngal buana thom vunga chuan uluk taka ching vunga chu lo en ranin a chema indang chung chuan a hnung tol reta ching vunga chuan nung tol lo khan mi pa takin min ma chon ta che ti pung in chem chu alavai kual pop ranga thom vunga chuan ani khale o tia kun niam zavin ching vunga nak thler hok chuan a sata ching vunga chuan ana ka tanga thisen chuak chu hup wangin thom vunga chu amel rana room khat po room chuak lo ching vunga chuan tlom ala tum lo ti hriat takin thom vunga chu apan le chewa thom vunga pon in ring takin alo en rana ching vunga chuan thom vunga pum zon vela sa tum ni om taka achem chu na vak lo vawain thom vungan lo bum atum chu thom vunga ngal zona achem chu avai le ta zoka thom vunga chuan alo man na abum fel man lo teu kher mai ching vungan angal zon vela chem aron vai chu lo bum tuma alo in herson san chu a chon vun chu akak thler duai mana ma se thom vunga chuan hria angpon aom du lo thung tran mun te siama anin vele hnu chuan ching vunga chuan thom vunga chu zuan phein a chem chu thom vunga ngong zona avai phele fuwa a thom vunga chu lo kun zavin chu mi rual chuan a chem chu ching vunga pum zona chuan alo vai ve ngala chu zet zong ral that pasal tha ching vunga me pon abum man talo ching vunga pum thler duai atang chuan thisen abongal hoka arila ron chuak pur bok nen thom vunga chuan hnai chil ngal vatin ching vunga lu chu alak sak zui ngala chutia an pasal tha berat lom ta ka chuan mualung pasal tha te chu an hlau thong ta hle maya an lunga ya ni ti hriat takin an thungui ngiai bok nen pasal tha thom vungan chu amu chuan a khongai dewa chua thanga hna chuan pali chawan ni to boka kan poyan ron tok to donem ni a han tia chua thanga thung chuan an pasal tha thutiam phatsan chu an du hau lawang tin kan pasal tha sang lura tharau po aza omalo mole alo tia chua thanga thu soi manga pasal tha sang lura an chan ti a hriatin thom vunga thin lung khongai nain a hne man lek to chu thin rim nain a thlak ngala thom vunga chuan chu tianga ni a hnu reidam tlak pon ni top lo chu lo tin mual lung tlangwal ho chu apan zui ngala engma po soi to lem lovin mual lung tlangwal te hong chu achok ta moka lo beilet ngam reng mual lung lama tang chuan an om lova khiang tlang lama po thom vunga chu khaptum an om bik chuang lo mual lung ho atha fai vek nu chuan thom vunga chu chua thanga te om na chuan let lein chua thanga hne na chuan pasal tha sang lura chu engtin chi amo boral ti na zota chua thangan pasal tha sang lura boral dan tlang pui alo hril nu chuan thom vunga chuan tuna hian kan thian te pui turin keiluango pan ve ngalila tuma nungdama kirtir lo tur alo tia chua thanga chuan mualung ho chu engzan nge laniang tia lo zo chuan thom vunga chuan kan lo kap thlunual na abo ho karon chim thla khan nia somruka tanga somsari vel chu anlani lo mo kati alo tia chua thanga chuan tuna hian kan thian te zale somli velin an zui meka an met mit thei mai chuan arinom na toy khomuang to lovin wafin ve thuayang u ati chuan midang po chuan rem lo tin keilu ango lampan tur chuan kirsang kham chu an zo kir le ta chua thanga te ho chu kal wangin khuwa war chiang ta bok nen an thian te nu a pherveng vung boka an kal sot hle ni tuk chuan ei ma deuh chuan vom tlang mual chu pelin keilu ango an dai lut trana fing khat vel an kal le chuan an thian te nen chuan an in tok hlol maya
thom vunga makti chuan beise ai in mel ka mu ma chu in phatalo vem ni nge ne in mang phiar to jok tina han zota pasal tha do ro ta chuan an vai chuan kan thatem ti ka hrelo na dam chu kan omani pon sombor vel bak an ni to in karing lo alo ti chuan chua thanga chuan in hliam te nom haulo vem ni ti in alo zota do ro ta chuan lau hlo patlan sia khan nia ramchin an hrelem lo bok nen kan chil zui mai sia che tan la man lo ani ber maya kan thal ngal phok phoka thalan ron thla ve me chuan tran mun kan lo siam man vek to tu ma in hliam lovin kan om ta ni mel hlim tak chuan alo tia thom vunga chuan chu ti ani zongin ngai mo tham an ni to lo chu an ngama an ron in lan le ni zongin an buzol thleng rakin kan nor to don dia ati dap nu chuan pasal tha sang lu ra an chan thu le chu wanga man mo taka kholam malet an ngai thu chu asoi le a doro tale a ho ten pasal tha sang lu ra an chan ti an han hriat chuan an thinarim zual hle maya mual lunglam chu varot chimi nga lo chu an du ta maya ma se chua thangan tuna chuan ni ri lo ve kan pasal tha chu ro pui takin kan thaliam photanga lalle upa ten reman ruat mayang tia lo nial tata wangin an nial lui ta lo wa ti chuan kholam panin an kir le ta ani chua thanga ten khuan thlen chuan nutling trap thom an hrenga la doro tarot na anga lal in chu pan ngalin lal in an han thlen chuan thil om zia chu lal sai liana chuan alo zota chua thanga ten an mel ma te chu an tha de vek thu le dam chua kan omani po in somvel bak an ni an rin to lo thu te chu an han soi ve zunga chu ta lal sai liana chuan tuna chuan kan khota na nun chan te phum turin an in buat sai meka azana in phum ngal kha athaviu na kan hun ton khana zirngang si lova chun lama in phum mai kan lo ti thuta ani alo ti dapa nang ni po in ron thleng hlim hlol na chau point chau viewin karinga amai ro chu tun chau chu in tlom ngai le mai angai don ani atile a doro ta chuan lalpa kan chau lo ve kan thian te chu kan vazom ve nga lange tia lo changin lal in chu an chua san ta nga la chua thanga ten pon an chua chuan an mani lo nga ka lal tua la lo om tlangwal dang ten hena chuan thil om zia chu an hril ve le a chumi hnu chuan tlangwal ho po chu an in sem dar nga la tlailam zanria erel hun ani meu chuan khiang tlangwal te chuan an thian te ruang chu an phum fel thei hra mani an mi huai te boral na wang chuan khiang tlang khua chungui ruai ma se lalle a upa te chuan lungaya in dom kun thei an ni lo ti an hria huai sen taka an hmalam pan tur an ni ti hria in an tlangwal te ril run nual chu thlak sak ran atul hle ni ti po an hailo zanri ai hun ani ya khiang tlang khua chu are hle mai chua thanga te pon zanri ai in an ngoi thapa zanri nei kham chuan pudar khupa chuan amun na chua thanga chu a ko pheya chua thanga apa bula athut phei nu chuan enge ni ta tina pa chu zota pudar khupa chuan in varal beina iwache thahle ani ti pasal tha than ruma hne na tangin kalosia ka chuang hle cheni alo tia chua thanga thung chuan a kapa engma chuan turin ti ka nei lo midang thorim zar zovin thang that ka hlo mai thin po azielo thin tak takani alo tia apa chuan I ming that na thi ka lo eru tu che I nei reng thei ti sia in film kurla nung lama mit nei ang reng in omang che chapo ngai lo la u ngai heksu tlom ngai na hi huai sen na ma hruai ani ti hriala ngai tha ngai suang che I thil mu le ton te I hrian na vong kholin zir thiam la atul huna lo chuan I theina mang chuang ngai su I thil hriat te soi chua tur le om clear thiam la khotlang nun hi hrachiang hle ang che tin pudar khupa chuan afa pa chu afui dapa chua thanga chu apa fui da na tang chuan angaya thalo defa apa bula chuan kapa I thate ro tin alo zo dai thunga pudar khupa chuan ka thalom ka ngai tuam lo ve tia lo chan chuan chua thanga chuan apa chungun zatin alo ena a that lo na om rin hlel tur phei chu a hra chuang lo
chu ta pudar khupa bok chuan ka thu soi tak te kha reng la in thla da ngai suang che thamuan lutuk na hian min che sual tir chok thin ti thei ngil ngai lo la chu tiang ani awang chuan hlau thong reng in omro ka ti na ne lo in ring in omro ka ti na zo ka ni chu ati le nu chuan khaile zolbu kai po hunta kal toro ti le in thil ngai tu azu ni om takhian amai mi chin ta daya chua thanga pon apa chu a en le wanga chumi nu chuan akian san ve ta a anu hne na chuan thianten min lo ngak re tong e ti in zolbu kai turin an in chu a chua san zui nga la chua thangan zolbu a han thlen chuan midang po an lo om nual to a chua thanga bo bel ron boliam a mu chuan valu pa buk thanga chuan kan pasal tha chu ivaron tlai em pen koina tur tha inai ningat mai ti na lo fiama valu pain pasal tha tia alam mai chu azakru hle ani chua thanga chuan pubuk pasal tha tia in ko zong pasal tha hlun na bo zo wange nui chunga lo ti in a thian pa chuan thanga le thom vunga thun na lam chu apan nga la chuan thanga te bula vathlen chuan thom vunga chuan engmoi ron tlai chan chu ni a ti na lo zo ta chua thanga chuan a chandanga omlo kapanen kan ti lokalom mole alo ti a chuan thangan chutia tlai rok khopa ti ngai mai chu apoi mo viaw aniang mo nupui nei hi ilo tumru renga ni lo mo fiam thuti tak deva alo ti chuan chua thanga chuan chutiang engma omlo ti thachiang bertu in ni lo mole alo ti maya thom vunga chuan tiru hetia tomte ngot chu zanare du emai nulai ri mangu tia arot ta ka chuan chua thanga te pon lo soi buai lovin zolbuk pon lama an in zui chuak ta thama zolbuk tuala chuan ding khomuang le ri in chuan thanga chuan tunula bernge kan rim do na tin thom vunga chu zota thom vunga chuan veng monga pichuai fanu khumikha zuri mangu alo ti chuan an lo hnial lem lova ti chuan khumite in lampan chuan an kal ta nga la zolbu ka tanga tlangwa tamzok nula rim tura an chuan hu chuan valu pale pasal tha ho ba ka patling then khat zolbu ka ron chuang kai chu ti in an rezui lai laya chutian ti lai chuan valu pa vu ta chuan pasal tha than ruma hne na chuan in do reng in kan man hlela kan thian then khat ten nunan chan pha rol nen tlangwal ho po hi an ril ru alo ipikaru hle mai theya sapela ram chuate hi neila athalo mo ti in an rona pasal tha than ruma chuan ke po chu karil ru alo oma kan lalin remati chuan tho khan lak po athaviu kati avai bel paktal talpa chuan alo tia midang ho po chu an lo phur kher mai valu pa vuk thanga chuan tuntum chu tlangwal to phot chu akal thei ti teang u kan rol thar te tan pon annakin hun zela tan tangkai tur alani dona sin kein lalle upate ka han ron ngalanga an thua zirin nak tiplama kan tum don nia tin phur tak chuan zolbuk chu achua san ta ngala chua thanga te ho po khaveng mong lampanin an kal zela pichuai te in kotan thlen chuan dingin pichuai te in chu an mel ngal thapa chuta le kapuya chuan chuang ka in thom vunga chuan inom mo lo lena remem a hantia in chung lama tang chuan nutling oin lo leng ro u tia alo chonta ka chuan thom vunga ta chu an in zui lut ngala pichuai in thom vunga ta mela mu chuan e khai kan pasal thate la ni cheu chuan engtizia kan ina te ron chuang kai mai nge ni hei me englama hian ron thu ro lo ti chulin thunna tur ta chu alo ko mu ngal zunga chuan thanga chuan a kapi hei u thom vunga hian ifanu mel that zia hi asoi renga zuri mang oti sek mai sia ke ni nu la rim tur helo ta chuan kan ron zui ve tangot mai ani nui hak pha lo ti chuan pichuai po chu alo nui ve haka khumi mun phiat lai ro chu azak ru hle thung chu ta pichuai chuan ke ni fanu zong in tuma vail phak su din mun thalo bok mel thalo bok
กันลัลเลนังนิจารามอยะละนุงเวรามเจ้ากันนี่ฮีอโลติชวนทอมวุงชวนอินสอยดานเลคุมิเมลฮีอวัยนังซีโลเวกำมุมาสักเบอร์เพย์ขัดชวนละสิกงบวารีกังไงมันอลมเฮ้ยชัวทั้งอปอเองมาสอยนัดจางเชลวินังอิดูไม่ฮีอโลติเลชวนนั้นไว้นุยดาระคุมิมุนเพียดเจ้าจุตับมาชวนรอนทรูเวอินทอมวุงเตนเนนาชวนเองโมเกนี่อินาเตนโลเลนชันชุนีอะดีอาอาโจเลชวนชัวทั้งชวนอามากันสอยังข้านี่ไหมฉันดังวักอมโลอโลตีอะพิจวยชวนที่ขันโลอินกอมตัวกะกองคำไหมตีอินคุมละมากายสันตดายะชัวทั้งชวนคุมีบูเตนทาร์ตามตีอินทุดังอารอนปากายปุยตดายะคุมิชวนแกนี่ไม่ท้ายตานชวนทาร์ตามหาร์คอมไหมกันเอาฮีกันมีปอมชุนอันนี้ไม่อะอาทาละชอร์ทำตักเฮกโลอาโลติลัวมาชัวทั้งชวนไงโลละมาไงโลละอินผ่านเดวชวนกันเจมคิมินรอนทรอมแรงสวงเซวอาโลติยะคุมิชวนกันล้อมลุตุเกอาไม่รอชูควนุนจางายังะมีบูเจมทรอมชูอ่างไงโลตูรางายังนุยจุงชวนอาโลติยะทอมวุงชวนคุมิบุลาชวนวาสันลาคุณชูอินล้อมลมิลาอาทิชวนคุมิชวนอาทราวีวังมาเสกล้อมโจเวดอนโลเซวเอมาอินทารุนันดูอมเอมาอาโลติชวนทั้งชวนอินทารุงดูแรงสุอุทอมวุงเฮียสักลุตุกลอมอาอลเนวีวังเซโลติอินอันนุยเลดาระสุติยาเองมสอยอันลิมวิวไลชวนเลงหอนอารอนควงตาอาลาจุตาเมวชวนทอมวุงเตปอชุมวงลวินอันตรินตังอาลาZolbuk lampana an kalai chuan thom vunga chuan kumichu enge angin ti in anau te chu zota chua thanga chuan nula mel thatak chu ni kha tunai nan din mun te ziani pheise chuan tlangwal te mitfung na berani nge yang alo tia chuan thanga thung chuan u thom vung ngai lo lama ngai lo la pasal thai ni ya itan chuan lal fanu ngat be sei turani jok lo mo alo ti ve thunga thom vunga chuan thanga mai thin hi a engtin nge ke ni ten lal fanu chu kan be sei ngam te lulang ni lal thin rim kan ngam lo na samayang kan phu tok chi zo kalom alo ti thunga chuan thanga po chu alo ngoi ve mai bok nen engdang soi to lovin zolbuk lampan chuan an kalta zela zolbuk an thlen chuan tlangwal ho po chu muturin an lo in buat sai mek loma thom vunga te po chuan ti na chi ani to lo ti hria in mutzai an rel ve ta nga la atu khuwa war chuan chua thanga chu tho watin amut bu atel fel nu chuan in lampanin a howang wanga ina zu thlen chuan anu chu eirelin alo buai meka chua thanga chuan kanu tikhan eilo rel la tuika zu choyange atia anu chuan ka choi thei rengalom kathil bai helak lo dewa kala choi lo mai ni kha tia lo chan chuan chua thanga chuan tikhan lo buaila ka chu choyange thil har po ni hleinem alo ti chuan anu bok chuan mi patana tui chu fo hi moi lo wasin alo ti lea chua thanga chuan hria ang po alang lovin tui chu ala akal ngal wang mai ani chua thangan tui khur azu thlen chuan nula tui choi palinga vel hian lo oma chua thanga lo kalan mu chuan nula pakhat chuan kha kan pasal tha kha lo kian ma saru le ti na thian te chu lo hrila midang ho chuan tha thiam takin an lo kian sapa chua thanga chuan min ken khara ngai hleinem in thal zo ka thal ve mai do na lom alo ti chuan ati ra midang lo hril tu nula bok chuan khoito tia chua thanga tui chu lak sakin athal kha sak zunga athal kha zo nu chuan chua thanga chuan nula te hna chuan lom thu soin akal san le ta a chua thangan an in han thlen chuan anu chu kotlaya ar cho pe in alo oma chua thanga chuan tui ada fel nu chuan lu kapuya aman ruwa tela chuakin sailum a rual hawa ra tlan cha na tumani chutia sailum alo rual hau lai chuan pasal tha than ruma aron lang lol maya chua thanga na lo mu chuan uthan ruma chu jing thang thangai ron lan hlol mai
eng thil nge ni ta ti in alo chiu au vata pasal tha than ru ma chuan eng ni lo ve karon chuang kai satlia mai mai ani hi tia alo chan nu chuan kha ratlan cha ni tum deuem ni ti na zot le ta chua thanga chuan nia voin lam chu thing lu kham put pa in khuang thira tlan ka zu chang te ang ka lo tia alo ti chuan pasal tha than ru ma chuan zu chang takte izu hlotling viau mai the sin alo tia chu ta ngoi tatin akal na chan chu asoi zuya ti dai la kan thu danga lai chuan pasal tha sang lu ra silai kha ipetoem ti in thu chu azot ma sate te apek to thu a chua thangan alo chan ta ka chuan pasal tha than ru ma chuan inu rangin ron leng te se ati che kha ati le chua thanga chuan eng thila nge ni chu ti anu rangi mewin leng tura min som mai alo ti chuan than ru ma chuan a chan zong ka hre hau lo ngai poimo masaka neila athang chan thata ka ompo ni mana alo tia chutia reivak lovan ti le nu chuan tuk thuan a hun chho mai bok ne pasal tha than ru ma chuan etaka naktuk lam sapela ram chua kan valu paten an rel kha voinlam in buat sainan lo mangla athange ti le in atrin santa tuk thuan kham chuan chua thanga nu chuan voin englam ti zai rel ngei tum ti in afa pa chu zota chua thanga chuan thinglu kham put pa in khuang thira tlan ka zu chang mai mai te ang katia ti alo chan pa chuan kanu rangi te na kavaleng masalok nge uthan ruman he na khan lo leng te se min tia thilman mo thak te ni takin katlai palange ati zoma ti chuan rangi te in lampan chuan akal ta nga la chua thangan rangi te in awathlen chuan rangi te chuan tuk chuan an lo kham chi ati hriat takin munalo ti fel meka chua thanga ron lut alo murual chuan lo leng to zinga khani lo lan kalo be sei ru reng to zok cha alo tia chua thanga chuan thun mun rem pa in voin lam ra tlan chan ka tu me katia sailum kalo nga lo nen kain ma khual om mole chu ba ka leng turin mi som ti kala helova pasal tha than ruma jing ron leng in mi hril chawa tia lo chan chuan rangi chuan alo ni tak chu mole ni zan lama in hril dia mang chu katia ma se poi chuang love ati chuan chua thanga chuan chu tiang ani chuan eng thil chunge min ko chan chu ni reng reng le ti ina zota rangi chuan thanga hei tuna chuni pasang luran min peilo santa asul nu le man ruate bakhi min nut sia anei lova chuti rualin afapa thangkunga la heti mai hi alani ti isia anga eng tiangin nge alo seilen zel don ti po hriat ani lova ti thua soidap dap chuan chua thanga chuan rangi soitum chu a hrethiam lo hlea chuta rangi bok chuan soizom zelin chu wangin apa ber a heti taksia chuan afapa hi isuala ikai ruai zela tul don ani ati chuan chua thanga chuan nu rang lungai mata che thangku nga hi chu ka tha thlam lowang atan hen thei top ka chua don ani alo tia chuta rangi chuan thanga kalome kan khotlang wala hian karin ber inia ikuta ka fapa ma khuwa hi ka ngat ti riala minen san lo hra mangche ti pa chuan tho hlua in an banglaya asilai chu wala in chua thanga pek pa chuan ti hian ipa rang lu ra silai hi lo ro chun la sale rallaka kan khoven himnan mangangche ati tamaya chua thanga makti chu alo meng ko ka soimai tur po a helova silai po chu ban heklo chuta rangi chuan la to khai hetia ke ni kuta om chuan kan rula ro nei mai mai dona ilo kola tangkai takai lo man hi ipa rang lu ra du dan po niang rangin aron ti le ta ka chuan chua thanga chuan nu rang imi du sangna wangin kalome ma se silai hi kala theilowang nakin loka thangku nga hi alaron tlangwal dona chumi hunatan chuan lo hum zogro chu ba ka hetiang thil hi impact chian ngai lo ti na lo hniala aril ru chuan silai chu a otle ani chuta rangi chuan thanga chu ka rialom ma se silai nei lova chuti chung chuan kan khotan mathe bera I tang chowa I theina sang viewani point silai chu imamo ve thova min hnial buai lovin lamai ro
ti in la tur chuan a ti le a ma se chua thanga chuan ala nial fan mai chuta hrangi beidong lutuk chuan ani le thangkunga zolbu kai ma chu lo kolla chumi hnuwa thangkunga hian aron kol chok don chania atita chua thanga chuan a nial le deuna a hrangin akuta aron mebel tak chota chuan in thiam lo ril rutakin alo pom ve ta rama alom kher mai silai chul hiau pa chuan chua thanga chuan ani nu rang kalom lutuke thei top chuin kalo en kol ulukange atia a hlimna a mela lo lang chuak chu hrangi po hian a mu mai lo chuta hrangi chuan tikhan lo kolla izara satui hang te hop kan lo be seidon nia engma in thiam lo na turom lovania nui varvara lo ti chuan chua thanga po chuan lom thu a hrille mola chumi hnu chuan an in lampanina ho santa a nie pasal tha rang luran chua thanga angai na chiale atana ti theina ya chak zia abula asoi thin hi a hrefawa chuwanga hrangi po hian chua thanga hi hetia an pa silai hi ro chuntir ani rengani chua thangan an ina va thlen chuan anu chuan e kha ta ya tu silai ngai ron hon ngot mai alo ti chula chua thanga chuan thilom zia chu a hril zunga an thu soi hre pha in apa po chu amun na khuma tang chuan lo in beng kang ve in thanga khoi moi silai chu kalo bel chiang ve ange alo ti ve a chua thangan apa kuta asilai apek chuan pudar khupa chuan silai chu uluk zatina thleka chuta silai thata kani hi ipasanga khan asilai atitlol om kala hrelofa chu wangin nangpon ititlol turanilo uluk takin en kolla chu chuan sale ralaka ahum don chania tin chua thanga kuta chuan silai chu apekira asilai atun fel hnu chuan chua thanga chu insiam sokin azo hnu chuan a sairo khernen khuang thira tlan chang tur chuan a chuak ta ngala chua thangan an ina chua sana thui vaklo akal hnu chuan a hnunglama tangaron ko thom chu a ria chuta hoilet vatin ama panaron kalme ka mu chuan anui suk mai abularon thlen chuan thanga chuan in ina karon kala ratlan chang tura I chua chia thu inun min lo hrila karon ve ngal cheni ati ngal zunga chua thanga chuan ron som cha katum deuna I man karin lo awangin karon som talo chenia tia thiam thu alo soi chuan thanga chuan mi thlim te lo tumani zok lo mo nge nia nok mi lo ti ru reng zok fiam thu ti tak deva ati chuan chua thanga chuan nok la lo ve ka thlamuan pui hlei zok chelo alo tia a thian pa alo som ve talo chu hreoma tiril ru hle ani chuta chuan thanga chuan ani chuan kalila ni mai lo alo ti ta ka chuan ram lam panin an in zui ta naka an tum ram an zu thlen chuan khuang thira tlan sawa chu an lo tam kher mai tuma an lo om lo awang ni mo an ngam pa em le ngal an chiar nuai ani ber mai chua thanga te pani chu rei vak lo thu ha cholin chumi hnu chuan sawa chu an per tanta a sawa an ngam boka an mal ngau mai chun sofa khunani meu chuan an ipte pui puar pung khopatam an per thlatowa chua thanga chuan keizong kadu khop ka nga ta a han tia chuan thanga po chuan voin chuan wamin kan hlotling hle ni keipo ka du tok ta alo ti ve boka savachan an du tok hnu chuan an thing putur te sat le in chumi hnu chuan kholam panin an hole ta a chutia biak po in belem lova an kalta ngata chuan kot chua po an thleng le tareng mai chuan thanga chuan tite vaibel zu ini thu ha cholang miang ati ta ka chuan thanga pon lo hnial lovin an thing put lai te an tun fel hnu chuan thut mun an rem ta chuta chua thanga chuan naktuk lam kan valu pa le pasal tha ten sapela ramria an ti khai lo hre ve to em tina thian pa chuan zota chuan thanga chuan chutiang thu reng kalo hre hleinem in do reng in kan man hlela ril ru ti thoven nan po thalom khoilam rama nge anti tina zot leta chua thanga chuan engma hriat thui kala nei bik lo
tukin pasal tha than ru ma jing kar ron lengin min thil ve chawania zanin lama chiang zokin valu pa ten an soi tura nga yang alo tia chuan thanga chuan chutianga sapel tum chu amalama in hriat tir tura lom mole man ruwa tuai hnum ngai te po kan ni theya huna tepter ma ni chu mole ti pa avai bel pakhu khlu chu aruala chuta ama bok chuan sapela ram ria te hi kan lo phur ve vi takna silai nei velo chuan thian te hnung zuin kan thena nuamin hlim om viau bok ma se kim lo hi om tlata rel ru hi akhing bai le tlat thin ati zom le a chua thanga po chuan aningot mai tero ma se tiang ril ru chu kan putura ni love kan din hun he tiang mai hi ani awang hian midang aya kan pau khau hi atrul bik ti kan hria ta tha ano zonga kan in ngai tua chuan kan din huna se sa nen mi tan kan zuam om lu tukang tina thian pa chu hne min alo fui thunga chuan thanga chuan adi khop mai rual o lu tukna hian ril ru hi ani lo zongin akai hrui le thina lo mole alo tia chua thanga chuan asilai nei thar thu chu a thian pa thila chak viu na a thian pan silai a o vezia a hriatin aril ru ati nat sak zual a hlau em a shillo ni se a thian pa chuan alaka zeb neya ring zo lova angai a hlau boxi ain ngai tu awang nu chuan a o thian kharin engpo ni se lungai lo photang alo ti hnu chuan tidaila tukin chu nu hrangi te na kavalenge katia ani la chuan pahranga silai kharo chun turin milo ti mai sia angai na ka helo tak takani kan hial viau pon min tilui tlat sia kala tangot mai ani tia han soi chu chuan thanga chu a hlim ngai mai chu zong hria ta vanu mem satui hang po kan hop vereng to don zunia alo ti chuan chua thanga po chuan nie mi te ang chuan kut hui lo mai la kan va chua pui tam na chuan ka tok chu kan nei ve em ang a mingin anei tu chan ka changa ni maya idu hunai ron mang don nia ati chuan thanga chu alo nui vara chuta chua thanga hne na chuan tito ikal thuai te ang silai po chu mu ve reng ka chak toya tia ding ngal uain athing putlai in tun na lam chu apan ngala chua thanga po athian pa hlim lutuk na chuan aril ru atikal thui ngai mai nial lem lovin athing chu apu ve ngala ti chuan khochung lam panin anin zui hole ta naka chun zom zel tur